Ding chave ko le ding pui nam te ka chene la ka lo lom le ve ka che o nimin tlaya khanin hei ke po ka wak na sa khop me so ta motor servicing tir ten ka chua ka chumi pe ala ma chuanin ho ko nga ti khan lei ba kha ka dil kwal no ala ni chu chuanin ka ru lo lang le em chu kan pathian thu in mi in I chunga an ti a I du turang bokin mi chunga po ti ve ro ti thu hi I kan han ngai to hianin keima a hian ka in test thina ni pathian thu reng reng hi fel lo le thling lo ti chung si hianin keima hian ka in exam ve thina keima a chuan chu chu I mi in ka chunga an ti a ka du tur ang buk hian mi chunga ka ti ve em ti kha ka in ngai to thina ni chu chuta chuan ka the ang china ka tin ka sha a chuan lei hi ka bat ka shelawa chuan hei ka shat lo lanin mi thil ka lo ba ni chuanin kha chu ka shelawa min ron shil thaya hei khut lai a pon thawai ram kan om lai chang po in le mizoram kan om china po hian dorte ang taknya la po hian khoimo ka lo ba zok ti hi ka nei ngai lawa tin an mani zok hian in baro hi min ti ve thina ni chu kha fiam thu a police nu pui ni hi avanwam em poisa ngai lo du bat the an tiang deu khan sipei te police te khatia ang nu pui ni kha chuanin lo kha lo lut ngei don ti kha an sha da wang hianin thomno te hi min batti ran chak em thina second hand zuar te le ready made zuar te puin thomno zuar te pun hei angoro ka du la ve ka ti pun baron tia ka badu lo lom ka du chuan ka lei me ang te kan han ti po ni la baro hi min ti ngoi chini chu maro chu lei hi ka badu ngai mi alawa chu hei in mani in fakna channel hi ani mail hi ka ti china poi anal chi alawa nal chu maro chu khei ke ma min lei bat sak tu hi an om ve nual khang hau kha a chen chhui han di lela an nei lo thu that takin min han shilte kala nei lawa chu tiang khatiang an har sat na ten han sui kan hin she thiam chho zel ta a chen chu an soi ang che khan min pete pon oma min han basaka min han pele te chuan min pedu mi alo thei asum apuk anga zonga te le kan thil sum don ve na ko min han basat sakte chen khati chu makati em chu phone tak nyal po pic du law le SMS po reply du mi alo min hel chang hei badral tum hi an om ve thina ni chu hemia hang ka ngai to o mi ni chunga tia du ang voin phei chu kan vakal na mun pakhata phei chuanin an hnuai thok te le in nei te po khanin an tor bungrua hi la mai ro an ti ve char ni chu ti chuanin idu le ron khul ro ti mai ro isum bat ai tam te min ti arei tol to kum ni le ti khani to kum ni ngoro kum ni an le engza kum ni engzik nge ni o ka chang che ala ni khat kum ni vel don anga ni chu ka chang che ala apel nge tling lo shet nge chu tiang ka shet chang che ala kha tiang kha ni ta chuan hei ti deuh shep kha ka cha ka ni chu ma se ka ngai to ta kan din hun lo har sa ta viau ta se chu ta chuanin kan bat kha rul thei lo teila ron kal se mi ron hau shep ta se matinge min pe ki tum lo ti ve khan ron ti vak ta se kari ru kha ana do na ni ti ka sha da wa khan mi ni chunga an ti a I du turang bukin mi chunga po ti ve ro ti kha ni siamo chu ta chuanin hei keima in ngei to ril ru zong zuka in ngei to chung khan ka soi le ta ni chu phone te in pick up du ngai box si lawa SMS min reply ngai box si lawa ba kha ba nga in ngai lo nge min pek in tum lo niang le kha ka ti ta ma se an har sa thu le an dam lo thu te an nei lo thu te mi tam takina an bat thu te kha asoi ta ta chuan hei thade min kadin bele ta ni chu ka ba pakhat thin chu mo chu ta chuan ka ngai to chwa chu kong thlan khanin thil kha ka ngai to an em rin om na poi mo zia hi ka ti ni chu be mani mishing nuna cheu hian rin om na hi kan thlak cham chuanin thil a poi zia kha ka ngai to ani chu ama po khanin hei a soidana ti menga soidana soiteila chumi khami te chuanin cheng nuai chuang kha pek tur kha kan peng chen ti huna khan an petalo ni chu chuwang chuanin an pek theilo wang khan ama ngei po khanin ador lu man te kha aba a fa te school fee te kha abata ni chu chuan keini te po kha kan peng che umin tia thlama sa dei to khanin saturday aron kala kan peng che ti kha kan vakala min pele thei talo ni chu chuan tuna kan kal le min pe theilo le ta kha khan a hung ta ni chu mo tin ama po khan adu wang renga do soi kha ani talo ni chu
chu tiang chuan hi kanin ba chhawng zela apoi talu tukta chuta chuan ka ngei to chhun som zel chu kaini te chu thushana lo ni ta naupang school fee kha i abat chuan amang khan midang khan naupang school fee kha lo bata vekta se zirtir tu te kha private school te lo ni thin ta English medium te ta kha zirtir tu te hlo pek tur kha nei ta lo se ti hakka ngai to chhun zom chawani chu ba chung changa khanin enge karil ruwa khan omalei batteng te hi rin om na hi apoi mo memak kan thei ang sham chuan rin omila ngai poi moila leiba te kan nei ani pun hlasiam tu chuan pathian in mihring leia abangai lo mal somna hnara lo ni si ti te ni khamo chuwang chuanin ka ti ni chu chuan hei kan soile do keima thun lai ka video chungchang anga te medium te pok hlo mai theya tin thiam thu han soidu na mem khatia ang chi te pok amoi lem lawa keima po moi lo tam tak omama ro chu thil reng reng hi pathian hianin ami akaw te tan chu an thana turing kong engkimin atho sak thin alo ti wangin kan thatlan na zel tura lo ngai la tha in ka sia chuwang chuanin engpo ni sela enge keima ni hianina enge rin omna kan von nun sham hi a tha in a poimo katia hi maro chu keima chu koron soi fo thinang khang ka hei hot em awang hianin shat lo thil hi ka nei thina hei hi chu hei du wang ni lawin hei hot lutuk thil hi chu om ve mi po an ni ve ka ring ani chuanin hei tongtai na chungchang hi ka rilu han lo lang le a hei tuna kan omna kan in lua me kan chwa san tur hi nia karon soitak ang khanin pathianin kan tongtai na achanga khota khwat in thatak mai pushwaya te mi kha putluanga te mi khami te in kha kan lo mutle ta hlau maya pathianin kan tongtai na achanga kalom ema tin hela in hi chu kan han lua tir khanin mun tina hian pathian biak na hindu pathian biak na le an tongtai na bati chit na le khatyang vel kha oma kan ti fai veka kai kati china ma se pathian hi Israel te pathian hi kan be cheu sia kan safai mai hianin kan bia kan biak dan hi engtiangin ngi ein ang lo nge a in ang nge hi a sha the just thin si lawa chuta chuanin nachina karil ru lang karon soi mang khan mi in I chunga an ti a I du tur ang bukin mi chunga po ti vero ti kha atakin kalpui ta ilo chu bible te hi atak takin han follow ta ila chuan afhan nuam don em in mu sit na te om lawanga min kan chunga an ti a kan du tur ang khan mi chunga kan ti don ani kha chuanin swal hi har don fiau hian ka she thina ni chumo chuwang chuanin hei ka YouTube channel te hi achang chuanin ka tong tam ma thina mi pui ka soi tam mei dona chuwang chan ka ngoi san dei to nga kan siam lo dei te ang hi ka ti thina ni chuma ro chu ka thian ve hi ka tia ti hian keima le keima hi kai anu da ya ti hian keima video te ke ena ka ngai thlele kur thina tin enge mi ti an lo leng te a min ron kom te ni lem lo chuan tun la ya chuan hei in leng in len po te in kom ringot te alo har to thian nei te po hi har to mo chuwan chuan keima ni kan tuina theu kan hlim na theu kha kan nei kha a thave ka ti maya chuwang chuan tian ka ron ti le ka ron soi le do ani man nom nan te mo chuan hei tuna kan in lua te hi chu soi to ang khanin tongtai ne in kan hlan thiang hlim ve a chuwang chuan engma thil swal ti nan le enge mi swal te po an ron thei na wang ti mayang pathian in min ven him sakani a hlu ka ti a hi pathian zara kan tamanga kaini te po hei phailenga te pon in aro pui lo kan nei ve a kan in te po min lua sak ve a tongtai ne in kan hlan thina tin an ni te pon an lo tongtai thina chuwang chan kan ngei ngam mai ni chuanin hei pathian zara kan dam se langa comment masa then khat a te po khan in kha in sa mo ka tia in la sa zo lo mi ti ang chi te in nei lo mi ti ang te kha aron om te a hei kan sha tangin kan pa hi si payania thil ka chuma chuwa cha ala pension ma hi chuanin hei in han na ya kanin mun om anga te han om tur hi chuanin a har sa ve ni chu keima ni hei no pang sikul kal na hi heti lai ni sia chuan ka soile du pakha chu hei ka channel lo ngai thla ka chanchin lo she tu te min du sak tu hi an lo tam me mun hla tak tak atang ten min ron phone a in chu tilai mun a chuan ruwa ka sin hei an number hei lo ko ro hei lo bero an ti te chumi khami mi ron shil na sa hlom lu tuka so ta luang mo lampang de ya te ram hluna te le mun dang khoilange kanan ang te khang te kha min ron shil ani maro chu in nuam tak tak tha tak tak te po ka mu a
maro chu keima ni nom sak du na awanga aizol mizoram om kan ni lava kan fate sikul kal na awanga aizol om kan ni wang khan thuam pui kheri kan mamo boxi a pathian he na tongtrai na in kan dila kan mamo tak mailal pan min pe a kan lom em ma chunga te po chuan hei ka chanchin lo hria lo ngai thla min du sak tu te chunga khan lom thu ka soi tak me me bokani chuanin hei tongtrai na hi min lo tongtrai pui ru han ti hi ka hre thina an zong in kan soi lia ma hei mi zo te chu ti meyang ka tong hwa thu suwa mi lo tongtrai pui ro kan te ole kan lo tongtrai pui ang che han te ti le tak tak hi om thin lawani chu keima hi chuan tian hlati khwa tong pui mi lo tongtrai pui ro an ti chon ole ka ti hi chuanin ka tongtrai lo chuan ka in thiam the thin lawani mo chuan ka tongtrai pui nge thina keima bi ka hi chuan ka thiam angin ka thei angin anin soidan ang khan chuanin hei ania engpo ni sela thil tam kan soi lawanga tun tuma chuan lom thu soina anga min lo ngai sakula tin ring tu kan ni chung hian in fui to na in ti chak ton zel tur kan ni a thatlo na lai le fil lo na lai nei theu kan ni a kan mihring mi zia te point ang lawa che ke hi chu soi to ang khan ka fate ka u naute ka chung te pon tun ma pu in iza om lo me inui pe lutuk min ti thin kha kania mel shat ka mu hlek chuan nui zel mei kania thian te ka mu chuan nui zel heta hianin hei chung khat leina u le nau thian tha fate hial pona iza om lo mei inui ringa ti ka to ne ma wa ha ka in sum ve na sa ka theyang tok chang ka nui vak to lo zo kani chuwang chuanin om dan nun dan moi te hi thiam har thina min tha min ti ang hiang kan tha vek thei thin lawa chuwang chuanin ka tia keima tun nu a keima a hai ka philosophy ve dewa chuan ti mayang kan ni na ang anga kan mi zia ang anga kan om ang a kan lan chua hwai san taka kan lan hian kan lo zalian top hi alo nia mi zalian kan nia ani lawa kan lo in thup che ta nui du deu mai kan ni in thup lu tu ka wanga hai kan mi taka kan tum lui chon lo shom khop mai kan lo zalian lo ta chu tiang buk chan in chei pe lo deu kan ni hai kan in chei lui chal te khanin kan nun kha lo zalian lawa kai po ka in chei pe lawa min in chei ro po min ti sela ka in chei chuan kha ka kim lo thina ni min phwar thina ni hei in chei ti a po lipstick hle ma in hnoi le mai hnoi te chu sunscreen ti vel te chu thushan kamit phei chu ka chei thiam lo renga ka han chei ti hanin ka ha ma kamit tui thla kamit mena nuam lawa ka in shem ani chuwang chuanin hei hlasiam tu pakhat pun hlaleng longa mani in shem reng mei zong anuam nga em ni ti hla te pon siam khamo chuma cha mani in shem na chi khata hian ka ngai ve dewa in cheina te thomhnu tei tha khai ka thomhnu du zong poi thla ka du to tun ma chan ke kor ka war lu tuka tin anu ha ke kor bul te ka ron war le ta tun hnu hian chuan ke kor bul ani pon alus lampang elastic om chi te chuanin kor fal te hi ka war ve chan to te ang ka tia ni chu kan kum mil zel te hang kan in cheina te po hi lo ngai ve a kan taksa te po in a in fit tok lo chho tel te la khatyanga khan hei kum phu lawa in cheina moi lo teng te po om ve ni chu midang chu ka soi chan ni lo sela ma ro chu mi an in uluka an in chei tha an pe ani chuan an nal chho em an moi em ma ro chu kha kan pe ve lo ni chuan kan ve en to na kan ti ve phe chuan kan ti chhun som le pe si lo hi chuanin nge in shem na chi khata ka ngai ve ni chu mo le ve ni tan chuan du tok mai la in sa fa in ni man nuam ve ku le